class 10 zirlai te kan lo lang le ta tun tuma chuan zirlai som le pathum na mizo thu fing ti kan ziranga mizo thu finga hian pakhat atanga som ni aron da a hei hi karot chia chuakanga ka chia chua pa in a omzia le a thil fiana kha toite in karon thai lang zelanga lo chia tana u pakhat na ai upa te zai an ngai nga ye ai upa te thu an ngai cha nga ye ti na ani a hei hian soina chan chu kan ai upa te hi ke mani aya ton hriat experience nga to an ni awangin thil po an hrenge nge a chu vain ai upa te hi an thu kan ngai chang tur ani ti soina ni inhnial ni khwa ai upa in tong hununga an tang ngai lo inhniala thil in hriat thiam lo pala han inhnial ni khwa te po tong hunung zawk kan ni chuan kan ngawi hunung zawk ti na ni a kan hnial zel dawn ti na ani a chuwang chuan inhnial ni khwa anga te po khan kan dik na po ani se kan ai upa te a in kan tong hunung zawk tur ani lova kan ngawi hmasa zawk tur ani ngawi hmasa kha kan chu tur ani ti na ani pathum na sunhlu kunga theidang ara ngai lo ron ti a sunhlu kunga hian theidang ara ngai mi lo a omzi a chuan thla tu te hi kan ang nge thin ti na ani a heta thla tu te kan ang nge thin aron ti bi ka hi chu sunhlu kunga theidang ara ngai lo aron ti hi chu sunhlu kunga khan ser trok ara ngai lo wa ser thlum ara ngai lo ang deuh che khan mizo le mizo fa kha chuan enge sap kan ti ang chi te mi hang nekro kan ti ang chi ang kha an piang thei lo hrim hrim ani ti na ang ni ta ani palina tuibahnu aru thei lo tuibahnu hi aru le thei lova hei hian a en ti ra chu tuibahnu aru le thei lo ang che khan kan thil ti to te kha kan la let le thei to lo ani chuwang chuan thil sual kan lo ti a siam that thei to lo tur in chhina tur thil kan lo ti a kha a siam that le thei to lo awangin nun fim khur angai zia en ti na ani ta ani pangana tui khur le kongkam tui an ti du da ngai lo nun chiat na ani nga ye anon ti a kongsira te kongkama te tui alo omin kha kan ti nu in kan ti bol hlo tur ani lova kan ti nu a kan ti bol hlo ani chuan kan polo zia kan sual zia kan nung chang that lo zia kha keimanin kan tar lang ti na ni a kan in ti mual pho kan that lo zia le kan dik lo zia khotlang thil tangkai kan hlut lo zia le ati chetu kan ni zia ti kha keimani kan in tar langa kan ti mual pho mai ani ti en ti na ani ta ani mi a in an at man an choi seng lo mi fingin an fin man an ei seng hek lo aron ti le ta a heta po hian mi a deuh le mol deuh chuan an at man hi an tuar le mai thin ani khatia ang deuh khan mi fing chuan a fin man kha mal somna tam tak adong thin ti na ani ta ani mani in fakle sakhingala engma abet lo aron ti ta a hei hi enge sakhingal a chuanin a fip zia ti te sa ei tham engma tak om lo zia vun in a tuam ani deuh maya khati ang deuh khan mani in fak mani thatna soi zual chu ang chi te enge mani in choi moya mani ni na tha zonga soi zual te hi mi ten enga ma an ngai tak lo ti na ani ta a omzia taka chuanin mani in fak vak ching te
mani in soi mo ching vak te hi chu atla puin mi chapo kan ti ang chi nge in soi thei kan ti ang chi hi an tla puya heng ho hi mi te hian man lai tang to in kan mi zo pi le pu te tang to hian kan lo ngai sang tak tak lo ni ti kha ni an ni pon ni thu puya an lo nei ve thin ni thu finga khan an lo nei ve thin ti ani thing chu akung a that le ara a tha a akung a chiat le ara po a chia aron ti ta a thingkung tha a chuan ara a tha nge a thingkung thalawa chuan ara a thalo nge thin aron ti a heta hian in thla tu te enge min hring tu te hi chu ka enge kan chhun nge thin an na kan nei thin aron ti a sunlu kunga theilang ara ngai lo ti nen khan tlemin danglam na deuh hlek ka om ta a heta hi chuanin thing chu akung a that le ara a tha a akung a chiat le ara po a chia anon te chuan atlang puin physical appearance kan ti dinan nu le palian tak ngo lampang ang chi te hi chuanin enge fa te po an lian deuh nge a ngo po an ngo deuh nge thin ati na ang kha anita a he ta sun lu ko nga thedang ara ngai lo ti nen khan tlemin adanglam na deuh hlek kha oma sun lu ko nga thedang ara ngai lo ti kha chu entinan enge kan fa te kha tet lama te len lama te vun ronga ngo le hana te khan min lo chhun em lo ani mai thei ma che mi zo fa atang kha chuan a hmela po min lo chhun lo ani mai thei mi zo fa atang kha chuanin mi zo bok kha aron piang dona enge negro te mo sap te mo ron piang dai ta che kha thil thei lo ani ron ti na ang aron ti na ani ta a heta hi chuan enge thing chu akunga that le ara a tha akunga chiat le ara po a chia aron ti na kha chu a karon soi ang deuh khan enge kan nu le pa te amo kan pi le pu te emo min thla tu te hi chu enge mi kong jong takhian hetia han en mai pon lama hanin en mai po hian an na lai chhun na lai hi kan nei nge kan chhun du nge thin ti na hi khami kha akok ta ani minun mirong ra andam re ngai lo aron ti a mirong ra aron ti chu nun rong ani ta a minun rong te re hi chu an nun atluang lova adam po hi andam re lo nge thin ani atina ani nu le pa te ku thlak ching chuan an chia andong thin aron ti ta a nu le pa te soi sa thin nu le pa te ti hri om thin te hian mal som na andong ngai lo enge an chunga chiat na aron thleng nge thin ti na ani ran nung an soi sangai lo fa piang sual an hring du aron ti ta a hei po hi nung cha te chunga an ngil nei zia le ngil nei angai zia lan na thufing poimo tak ani a ran nung soi sa a diriam mo rong taka khatianga soi sa thin ho kha chu an fa te a khanin enge an fa te khanin enge an thla tu te na an pa te na mo an lo ran nung chunga an lo nun ron via wa an lo soi sa thin ani chuan an fa te khan an tuar thin an chunga khan torna an fa te chunga zo khan torna ron thleng thin tina ani ruk mang le tual tha na kut chu mal asom ngai lo aron ti a thil ruk mang kan ti te tual that tu kan ti ang chi te hi nge an malam an hun kal le zel tura an nun atluang ngai lo mal som na an dong ngai lo ti na ani thin urlain thu an pot chak ngai lo aron ti a thin urlain thu an ti thlungai lo thin urlain thu tluk na an siam ngai lo ti na ni a nei hi aum zia chuan kan thin urlai kan thin rim lai chuanin kan ngai tu na a fim lowa nge kan thin rima thil thalo tak te kha kan ngai tu a ti du na ril ru te kha kan nei thin khati lai taka thutlu na kan lo siam pal khan kan thin rim na alo re huna khanin in chhir na min siam le thei thin awang khan thin rim lai le thin ur lai kha chuanin enge thutluk na
kha siam mi lo tur ani tua la ya zu an rui ngai lo phungin an keu du aron ti ta a hei chu khola ya zu rui kha a moi lo mai pi le pu te da na po zu kha indu sakna enti na tongkam indu sakna enti nan khan an mang thin ani enge mi khwalan ne pon zu an lo zu thina ti khan zu ten lo pe thing puyang mai nan mang thin an mang thina ku ni wang thla te po zu khan leklam chung khanin zurui mual pho khopa zurui mu to ranam lawa tlangwal tan phei chuanin zurui kha thiang lo anga ngai moi lo thil moi lo top anga ngai ani chuwang chuanin zurui tun thleng po hen niang chu kholai mi zurui re chu tu tenemo tu te emo kut an tuar do ti na ni ta a phungin an keu do thi chu adi tu hriat lo ti na angani tu te emo ati tu te hriat si lo khanin mi kut an tuar thei mi kut an tuar do bik ti na ani tui thiam tuya an tla a thing thiam po thinga an thi aron tia tui thiam zong hi tuya an tla hlum lowa thinga lon thei zong hi thinga an tla an thi ta ti na lam ani lawa ama ero chu hei hian en tira chu kan thiam zong le kan tuina ang zong a hianin enge van duaina thina po kan tong nge thin aron ti na ani ta a tui thiam me lo tui hlau tui po dai ngai reng lo hi chu enge tuya tlak thlum na chan sakha an nei tlem bik ta ani atlang puin tuya tla hlum kan ti hi atam per zo ka hi chu tui cheng tui thiam ate bok zela hi an ni thin kha enge kan tuina zong le kan thena ang zong ngi a hian enge kan thina kan tok du bik ti na ani ta a intinan enge bike accident a athitam per hilo enta ila enge bike khal thiam lo chu khami bike accident a thina chan sakha atlem ta amaro chu an phurate po an thi ve tho na chungin enge khata khan bike thiam lo na khatan kha chuan bike a thina chan sakha atlem bik ta a khami kha entir tum asoi tum anita ani mei che sualin laina an dar aron dita a mei chia sualin laina an dar aron ti omzia tu mei che thalo chuan an valoina an pasala chung kuate kha an ti dar vek thin hui khoma hnekin enge an va dar thin enge inlung rual lo na enge kha in chunga khan darna in then darna awa thlen thei tina anita ani thing del lo le lung del lo chu an sei lian ve mai anon ti ta a hei chu man lai pi le pu te na an thu fing an tongkam ani ngai tlom na tongkam te alo ni ta a re thei takin har sak tak po ni sela van duai na le khatia anga chiat na te an tok lo ani chuanin ange van duaina han ti apo khan accident lampang hei sar thi na tual khati ang chi kha enge tuya tla hlum kan ti te lo wa na thing na del hlum kan ti ang chi te emo enge chiat na lo thleng thut thei thil an chunga a thlen lo kha chuanin an lo dam kho chuaw ve mai ani ti na tongkam kha ani a enge tunang la ya chuan thing del lo lung del lo chu an sei lian ve mai aron ti mihring ron sei lian chho dan aron sei kha tun lai kan tongkam kan man la bera chuan pathian zara an lo sei lian ve pathian en kol na awang leo ni pathian zara an lo sei lian ve ani kan ti na tongkam nen khan a in ang tlang reng ani artal dan chi khat chau a om lo aron ti a kha chu thil ti dan hi chi khat chau a om lova thil pakhata kan lo hlo cham ta ani pon
kha thil danga khan hlo tlim na danga la om tho ti dan dang kha ala om tho ani ti kha aron entir ani a infuina thu fing thatak ani tumna asan le tlak na asang aron tia kan tum san po le kan tlan na kha asang don ani aron tia hei hi enge a omzia fia taka ka soi thiam dana chuanin in chung cha taka kalona lon san ka tum lu tuka ka lon sana wang khan ka tla wanga tina lampang lam nilovin tumna asan le tlana asang aron ti omzi achu entinan class 10 hi metric hi class 10 ini atang khan kumtir atang khanin top 10 a thlin lo tum ta la chuta chuan top 10 a thlin tum khan tumna sang takineya kha I tumna ti lo thlin tu khan na sa takin ma ila ta char ani khata khan ma ila ta chara top 10 a ilo thling talo ani pon top 10 dot chi a kha chu top 20 ang lo ta sela khati ang khan entinan distinction na pass ilo tum ngara khata khan distinction kha ilo pass talo ani pon distinction dot chi itla thak le na tur chi kha chu first division alani ta thawa ala sang thawani chu tumna asan le tlan asang aron ti omzia kha chu ani a tumna sang tak nei apoimo zia kha kan tumram kan ni tum ang thlap kha han thleng tak kher lo po ani ila kan thlen phak na chin kan tumram kan thleng phalo kan thleng phata chi lo ani pon kan thlen top na chin kha chu ala sang don thawa din mun thata ka min na din ti thei don ani tina entina infu na tongkam thatak ani tual tha chuma ni chunga atlak lo po in tha te chunga atla aron ti ta a tual tha mi nun na lak sak khi chu keima ni chunga vek atla lo ani po in ma kan tha le kan fa te kan tu te kan tha lo la kal le zel tura te hi chuan enge a ngong kha aron nei nge nge an chunga chian na kha aron thleng ve le nge thin ani atia hi man laia kan pi le pu te atang pon milula nam te kan in ti a shedeu te phei chuanin milula nam kan ni lo milula nam ti chu arong lu duk mi zo te hian milu hi a shan pa in kan valom ta em a milu hi la kan cha ngoi wang kan cha ngoi ti na lama ni lo milula nam ni lovin ralula nam kan ni an lo in ti thina nge khata khan ralula nam kan ni a khwale khwaten in do fawa anin ruan fawa khati anga melma in do anga anin ngai ni khatuanin milula kha an shere reng lo ani amai ro chu ti ang ni lo mi poi soi lo nun na lak sak a kha chu kan pi le pu te hun lai dai atang po khan an lo ngai poi mo em maya nge mi nun na valak sak kha chu thiang lo anga ngai khati ang tilui a kha chu minun rong minun chian na poina an chunga nge a umzui zel thin zia nge an lo tar lan na ve kha ani ta ani khati zong kha mizo thu fing te tia kan zirlai chu ani a tikhan pakhan na tanga somni na kha a thui lo te ni a in bai hat darkar khat po ting lawa in bai hat thei vek in karinga omzia kha omzi harra om lawa entinan metric question a khanin soifia tur ang khan ron kalta se manga pute mali puten chuan aron kal don lo shima aron kal ngai kala thelawa kal thei lo tina chuan ni lawa ma se ala kal ngai lowa chuan chuan aron kal ani pon han soi fia te han soi zau te aron ti pon mak ni pu velin aron kal dona chuanin heta option pe te pon question kha ma khat pu te pon aron kal thei a chuanin
mizo thu finga te kha inno by heart kha I enge achabera I lo by heart top ula ashil fiana kha thil har eng ma omlova amaro chu khatilai kha shiat fialo lai deule I la shiat thiam lo lai in ne ani chuanin minon zo tanga I in thlasung mi alo in minon zo tula I karon chang pe reng cheu karon chang the reng cheu ni ti kha lo seta ola in sms ka lo mut lai deu ani po in enge ka mu hun ang anga karon chang cheu ka tu manga sms ve ka karon chang the lo cheu ani pon ke ma zo kin karon bia cheu nga karon call cheu nga khati ang khan enge in thlasung na tur en mom lo ni ti kha lo shenon le ta ola chuan ti tur karon pedon chewa heta hian mizo thu fingte ti hi pakhat na atanga som ni na hi in lo ba hat vek anga in ba hat vek kha video no siam ve don ani ka hmelin muwa ka hmelin mu fowa class kan kal thelawa school kan kal thelawa in hmel po ka mu ve chak to a in ngai om to em maya mania skula in kal ni khan ron kal về khá các chắc em mai cái mà bộ mà rồi cho nghe tụm lâu đàn thế mình thiếu là khen à căn chuyện ông chia để in anh chia ta anh lộ pha khá in chung ở trong là thật lâu mai khá anh nào rồi lệ nông giang nghe spine là cột khá số đều là cả lạc tiền khan anh thọ thế là anh đục đều với khá thì đâm thôi in lắm mà xí là khăn plan pay buya ama kha che thei to box hi lawa ti khan nge zone ke wheelchair anor kwal zone kwal te kha nga ya dar thum thleng kan va oma x-ray te kan tia red test te lo nga ya ti khan duangin thil kha lo kal zung chu thei box hi lawa ct scan ti te lo nga ya ti khan school po kha in sa te kha chu karon beza uzo in lo me te karon te dam do in atang khan kal ve po kha cha ke me ma se khatiang khan thil a thleng le ta si karon kal thela wa chu wa chuan heta in lo bai ha tanga in bai ha ta kha video in lo se manga pakhat na atanga som ni na kha en lovin in soidon ani in en lo ani ti kha chiang ta ka khria theina turin in mai mi chinga nga lo chin chiangun ula mai mi chin tur mai mi chingin in soyanga chuan in record anga pakhat na tanga som ni na kha in non soyanga enge a number in do dan ang thlapa in non soi theilo ani pon khami mizo thu fing te pakhat atanga som ni na kha in non soi chuak thei shim shim ani chuan kalo pom vek to ani in non in soi kal thel ani pon in soi kim shim shim kha chuan in ka pom vek do na tin enge in video kha chiang ro se hladeu te identify ka hriat theilo tur ang khan non lo sham ola tin marks khatu manon vuala ola enge video tang chuanin tu man thri kanin kai chhong lo tura nga ila chunga chuanin mani po in ngai om to a tin a thei ram chuan in soi ma khan in section le in section le in roll number kha ron soi ma sa jok ta ola heta marks kalo pele ron jewa kalo enter do na bang khan chu kha thei hin lo ta ola hemi in soi ma hian introduction khan nang mani khan on nei ve ta shim bokola ti kha kan cha le du cheu ni chuan a submit hun tur chu ke man a hun karon soi huna khani kha in lo nga changa enge hun submit a hun to ekati karon soi ma in tu man video hi laron submit shi tur ani lova class 8 ate class kan neya 9 ate kan neya test kan in pe a work ti hian kan in pe renga check tur te kha atama chuan in a hun ma in ron ti pal khan enge lo mu lo pal emo lo delete pal emo khathil om thei ani awangin enge a submit hun do karon soi kha in lo nga chang sham don ya ton tuma chang chuan khati song khani ro se